Never Be Blue, Chapter 21, Ziaktu, A Hmangaih Violet Khiangte. Ka ni chuan pawisa ah buaina tur a awm lo a, inzai vat chu a tha ang. I damdawi te khan a chhang tur a veng ang a, na neuh neuh a siam thei avangin insawiselna i neih hmain in kal vat dawn nia, tiin thu min rawn a, beisei thil rawn sawi te pawh kha ka hrilh ve luam mai. Zai fuh tawk loh hi an awm thin a, dam ta hlauh pawh an tam alawm. Doctor thiam zawk ten an lo en chiah ang a, zai tul an tih chuan doctor thu zawm a tha, Ben-a pawh hrilh la, a rang lamin in buaipui dawn nia, a ti leh dap dap a. Hlauthawng hma chi ka ni bawk nen, inzai chu ka la hreh ru viau mai. In kan thlen hnuah ka pi ka hrilh nghal a. Kal vat a ngai a nih chu, thluak lam chu ngaihthah rei chiah a ni lo ang, Ben-a chah hawh la, in kal dan tur ngaihtuah tan mai rawh u, tiin naupang a lo awmpui theih thu te a sawi ve luam a. Ben-a chu han biak nghal mai ka tum a, hna an la thawk nge mawni phone a chhang thei lo a, thil dang ka tihsan leh ta rih. Zanriah ei dawna ka call leh chuan a lo chhang a, a lo inbual zo chiah a nih hmel. Ka thi neih theih loh chhan kha ka hre tawh asin, ka inti hmasa te te a. Engtin ngen lo tih a rawn tih chuan brain tumor a lo nia, peh hel lo zetin ka ti a. I khai u a rawn tih chuan sawi tur ka hre lo nghal der. Zai turin an ti em? A tih ri chu a zawi viau a, a chhawng deuh a nih ka ring. Umm, phai lamah min ri far a, zai a ngai ang. Ka lo haw anga, kan sawi tha dawn nia, lo hlauthawng vak suh aw, i dam leh mai ang, doctor an thiam tawh alawm. A tih ri chuan min hnem ve tak zet. Lo haw rawh, zan inah lo haw nghal rawh aw, ka rilru nuam vak lo, i awm chuan a zia deuh ang, ka ti ve melh melh a. Ka sawi lai pawh chuan chi ai ru tak ka ni. Ngaihtuahna a kal thui hman tawh a, ka thi nei a tawp nghal mai bawk si a. Fa dang ka nei thei tawh lo mai ang a tih thlengin ka ngaihtuah a, rilru a hahdam lo tak zet. Nai neim a tih leh chuan nei hran lo e, ka ke hi a mu chiah chiah reng a, hei hi chu ka nerve lam a nih ka ring, zangkhai thei ang ber chuan ka ti a, a hna a laklawh em ka zawt leh bawk. Laklawh tho a, mahse chawlh rih pawh a pawi lo, engmah hmanhmawh thlak a awm hran lo a, ina chu kan buaipui hmasa dawn nia, a rawn ti ve leh vat a. Umm, tiin ka ngawi deuh vang vang. I rilru lo ti hah suh, ka insiam anga ka lo haw nghal dawn nia, a tih leh hnu lawkah, Hei, ka ni in min lo call a, kan chhang lawk ange, tiin phone a dah zui a, kan inbe zo chu ka awm a nuam ve sawtin ka hria. Naupang chaw ka ei tir a, chumi hnuah ka pi chaw ei ka siam sak leh a, ka pi bulah chuan, Bena a lo haw dawn a, tiin a ruala ka ei mai tur thu ka hrilh a, a khat tawkin ka phone chu ka en deuh reng. Beisei lah chuan ka thiante a lo hrilh hman a, an message a tam khawp a, ka chhang mawlh mawlh mai. Chhantein min rawn tawng thlamuan ve nasa a, a pute ah brain tumor vangin a boral tawh a, a hlauthawng deuh a ni maithei. Hriat nui thung chuan brain tumor chu a serious ang reng a, Zai thei an tih chuan a bawk a la te aniang, kan kawm chhak nu pawh an zai a, kum ruk vel a liam tawh a, a la dam tha lutuk tih ang reng a rawn sawi ve luam a, beisei erawh chuan inzai chu duh lo turin min lo hrilh mawlh mawlh thung. Doctor Saia ka lo zawt chiang a, a bawk a la te chuan zai ngai lo pawhin a dam leh thei ang a ti, a chhang tur a ven thei a, thenkhat phei chu a bawk te pawh a ral leh mai a tia, inzai khaw lo a hlauhawm zawk. Doctor i hmuh leh hunah pawh inzai loh theih dan a awm em tiin i zawt dawn nia, a rawn ti ve luam a. Tumor zai ho a hriat tawh ah zai fuh lo an tam viau a nih hmel. Ka va zawh chian pawh chuan hman deuh a lo kal pawh kha a hmai a sawi vek a, doctor chuan zai tha a intia, a kum leh lukah a boral tho alawm. Zai lo a damdawi ei mai ho hi an tha rei zawk, tiin min chhang leh a, ngaihdan neih thiam a har khawp mai. Ka fapa chu chhun lamah a mu tha vak lo aniang, Dariat hmain a muhil fel der a, ngaihtuahna a chi ai deuh bawk nen, Bawihtei pawh ngaihsak peih loin khumah ka han mutpui a, ka inngaihbel nge mawni ka lu chu a na bur mai. Ni danga awm nuam lo leh lu na ber bur ka neih thin te kha ka period theih loh vangah ka lo ngai thin a, ka tumor hnathawh vek niin ka hre ta. Ka inngaihtuah hah deuh chu thawk ka la leh hluai thin. Thi thuai tur anga inngaihtuah chu ka hreh ngang mai a, ka dam leh mai ang tih a inhnem chu a har leh zual bawk. Ka pasal fanau te ka ngaihtuah a, ka tel lo a awm tur chuan an ngaihtuah awm lutukin ka hria a, an inenkawl theih pawh ka ring lo. Damdawi inah khan brain tumor vanga boral engzat nge kan thlah liam tawh te ka ngaihtuah let a, ka mitthlain ka chhui kir a. An chan ang kha ka chang ve thei tih ringawt chuan ka rilru a luah a, ka hlau ngawih ngawih. Ka chah leh thin avangin ka lu chu a na ngut ngut tawh a, na chhawkna ka va ei ta ngawt. Sana ka en chuan Dariat a lo pel tawh a, Bena pawh a lo thleng tep tawhin ka ring. Heti lek lu ka lo chhawn chu a rilru ka ti na mai mai dawn a ka hriat vangin ka va inphih harh a, inthing harh turin inchung zawlah ka han chho zui a. Ka na chhawkna ei khan ka lu na zualpui chu a ti zia awm tawh a, ka taksa erawh a la zawi ngawih ngawih thung. Boruak ka hip vang vang a, pangpar rim leh zan boruaka thlifim thaw heuh heuh te chuan ngaihtuahna an la peng meuh lo. Van lamah chuan thla a bial kung a, zan in erawh a mawina a chuai ruih mai. Lungchhe tak chunga ka thlir vang a ni mahna. Chutia van lam ka thlir dauh dauh lai chuan ka phone a lo ri a, ka en chuan Bena a ni. Khawiah nge awm a? Hmanhmawh hmel deuh hian a rawn ti a. Inchungah ka chho lawk a, i lo thleng dawn tawh em? Ti a ka zawh chuan a lo thleng reng tawh. A bike thawm ka hre miah lo. Pindanah ka awm, ka lo chho ang, a rawn ti a, ka chhan hmain a dah nghal daih. Kawt lam ka zu khawi thlak chuan a bike chu a lo inhung ran a, kan inphurh ve chang hi chuan naupang nen kan nih loh pawhin bazar emaw tih tur eng emaw neiin kan inphur tlangpui a, kan han bawr thei em em khawp a, hawi thawvenna hun lah kan nei ngai si lo. Inngaizawng te anga han inlem ang kha kan nei mang lo a, mitthla a chhui let tur mumal pawh a awm lo. Heti hian fa pahnih kan han nei ve ta reng chu a nia, hun hi a kal duak duak maiin ka hria. Engati nge hriat reng tur emaw, lunglen changa ngaihtuah let tur emaw pawh kan lo tih ngai loh le? Kan vanglai a liam mai dawn a, engtia rei nge hun kan neih lah kan hre der lo a, buai reng renga hun kan hman lai khan kum a lo ral duak duak chu a ni si a, a uiawm ka ti a ni. A pen thawm ka hria a, ka inher rualin ka lam pana a lo kal chu ka va hmu nghal a. Moses a harh lo maw? Ti a ka zawhna chu min chhang loin min rawn kuah thlawp. Hei, han namsawn mai ka tum a, min lo kuah nghet nasa mai. Bena, a tap em mawni tiin ka han ngaichang deuh a, a awm ka nemna zawna a thinphu dat dat chu ka hre thei a, mahse a tap lo niin ka hria. Ka dam loh vangin a rilru a na deuh ang a, a lo inngaihtuah lungpuam ve a nih ka ring. Ka tha reng ania aw, khawi maw? Min lo kuah nghet leh sauh a, tihian ka lo kuah rih ang che, thlasik kaw vawh lai ania, ruah a sur zo chiah a, vawti ti lutuk a, ka lo kuah lum ang che, a ti sap sap a, a aw chu a zawiin a nui aw lek lek, nghet deuhin ka kuah let a, ka thinphu chu a rang nge a muang sawt pawh ka hre lo, ka chhungrilah chuan min chhamtu a awm a, ka mitah mittui a rawn hnam chiam chiam bawk. Thlasik lai a ni lo a, ruah a sur lo a, khua a vawt hek lo, mahse a lum nuam tak zet a ni. I tha maw? Zawi teh a ka tih chuan, Tap miah suh aw, i tah vaih chuan nang aia ringin ka tap ang, tiin a nui hawk a, a nui ve tak nain a nui a za lo hle tih ka hre thei. Tap dawn nang le, ka dam leh vat dawn alawm, bawk chhe te chauh a nia, hetiang te chu a dam leh thei alawm, Tiin ka han hnem ve bawk a, mahse ka inhnemna a ni mah zawk. Ni e, i dam leh mai ang, doctor tha ber kan rawn ang a, a tul chuan tuipui ral thlengin ka hruai ang che, i dam leh vat mai ang, a ti ve sap sap a. A hnungah chulin ka inpet ruh fan fan a, chap lo turin ka insum nasa hle bawk. Nangman min hruai ang tiraw? Hnuk ulh teuh chunga ka tih lai chuan ka sam a rawn chul a. Teh reng mai, keiman ka kalpui ang che, i bulah ka awm reng ang, tiin min kuahna a phelh zui a, ka biangah rawn dawmin ka chalah min fawp vang vang a. Awm rei lo ang, Moses a lo harh ange, ka tih pawh chuan ka darah vuanin min la en tlawk tlawk a. Ka tha vek ania, na pawh ka nei lo, tiin ka han nui leh rih. Ka ni in duat viau tur che in min tia, i thinchhe deuh anih pawhin hrethiam tur che in min ti bawk a, step lam pana kan kal lai chuan a ti nuah nuah a. A va nuam dawn ve, min duat dawn bawk sia, tiin ka nui thla kar kar a. I duh apiang min hrilh dawn nia, tha deuhin ka enkawl ang che, tih pahin ka darah a rawn kuah a, keiin a kawngah ka lo kuah ve bawk. Pindan kan luh lai chuan kan fapa chu a lo la muhil sek sek a, Chaw te ei tawh em? I ei hman lo ang a? ka tih chuan a ei chak loh thuin min chhang a, chaw ei loh ringawt chu hna a thawk hah si a, a fuh zan loin ka hria. Tiruh, keipawn ka ei hleinem zuk ei ang, tiin khum lama pan tawh chu ka pawt let sawk sawk a. I lo ei daih duh ang chu ka tia sin, a ti na a, min hnial bik lo. Ka pi te an lo mu tawh a, ka va en lawk tiin Bena chuan ka pi te pindan lam a pan a, keiin chawhmeh te ka va chhuang lum a, a rawn let leh rang khawp mai. Chawhmeh ka chhuan lum chhungin bowl leh thleng te a lo va rem a, a zawh hnuah pawh ka hnungah lo dingin ka kawngah a rawn kuah hlun a, ka darah a khabe rawn nghatin min kuah bet chial reng. Midangin an hre tawh em? Ti a min zawh chuan naktuk lamah kan hrilh dawn nia ti maiin ka chhang a, anin ni Pauline i nena an inbiak dan te min hrilh ve bawk a, ka ni chuan doctor rawn tur a lo kawh hmuh ni awm tak a ni. Nau awmtu tur kan ruai dawn nia, naktukah flight ticket ka va ti fel ang a, thawmhnaw pawh keng vak lo ang, khu lamah kan lei chawp mai dawn nia, damdawiin a hlat loh chuan Buia te in luah ah a thlen thei a, a hlat deuh leh hotel ah kan thleng thung ang a, tiin rem a ruat zung zung a, chaw ei pahin kan kalna tur damdawiin te chu Google atangin min entir a, Buia te awmna veng nen a lo inhlat ang reng a, hotel a thlen a ngai dawn a nih hmel. Zin dun ka chakna a rei tawh bawk a, a nuam dawn hle mai ka tih laiin hmanah khan kan lo zin tawh lo a ni, i chak engmai sawi ngai si lo a, a lo ti zawi ruai a. Kan buai dun em alawm, tun atang chuan kan chak apiang ti tawh ang, ngaihtuah let tur kan nei tlem em mai, kan tar tep tawh a nih hi, tiin ka nui kar kar a, ani erawh a thu tak run thung. Ka chaw ei lai chu min en leh thin a, a lam ka va hawi rualin chawhmeh min lo suah sak vat zel bawk a, thil eng emaw ngaihtuah nei ang maiin a awm. Inzai hmain ka nute tlawh ang aw ka tih chuan min en vang vang a, min chhang mai lo. Ka la hrilh lo a, inzai laia a lo awm ve duh pawh ka ring ka ti leh a, a la ngawi reng. Tinge a, min chhang loin satui min rawn suah a. Ka ngaihsak tha lo che i ti thin em? tiin min zawt teh daih a, ka hamhaih tep a ni. Tih awm pawh ka hre lo, i buai ve em alawm. Min phut thu tal sawi ta che, a tih chuan ka hrethiam zan lo. Min ngaihsak loin i inhre deuh em ni? ka tih chuan a bu nghat a, ka nui ringawt thung. Hetiang hian i dam lo thei ang tih pawh ka lo ngaihtuah pha lo, a rawn ti leh bauh a. Hrehawm i lo ti thin em? a tih leh chuan chhan mai dan ka hre lo. A riah chhuah changa ka khawhar thin zia te ka ngaihtuah kir a, ka phone call a chhan theih loh changa ka ngaih thin zia te pawh kar tawpa a lo haw hun kha ka nghakhlel em em thin a, a lo haw changa ka hlim thin zia te nen lam ka hre chhuak uar uar mai. Hnai thawk a, ka hrethiam em em tho che a, mahse kan nufa ho bula i awm tam theih lo hi chu hrehawm ka ti ve thin. Resort i siam zawh hunah chuan min uap thei tawh la ka duh bawk, kan heti ta bawk sia, i awm loh chuan a hrehawm dawn em mai. A hmui pet chungin min lo en ran a, ka ngai thin lutuk che ka ti zawi leh sep a, chutah ka darah a rawn chul thuak a. Tun atang chuan mahni chauh a tuar hi sim hmak tawh ang che, thu tak zet hian a ti a, engmah ka sawi lo, sawi tur ka hre lo a ni. I duh dan te sawi ve thin la, min kawk kual reng rawh, i duh leh pang chang la, min thinrim khum thin dawn nia, min thlawp ringawt zel loin i nun tinuam tu ah min hmang tawh dawn nia, a tih lai a nui hmel chu a ngaihawm hliah hliah. Ei teuh rawh tih pahin chaw min rawn khawrh belh a, ka nun tinuamtute chu i ni sa reng alawm, lai ru zet chunga ka tih chuan a lo nui ve suk suk a, beidawn miah loh tur aw a tih lai chuan a rilru no deuhin ka hria. Hlauthawng mah ta che, rei deuh ka dam dawn alawm, ka thi mai turah te i lo ngai ange, ka thi dawn teuh lo ania ti a ka chhanna chu a pawm zawng tak aniang, a lo bu nghat nghat a. Zan in chu min duat thiam khawp mai. Chaw leh chawhmeh chu ka duh belem min zawt reng a, a kham hnuah pawh tho loin ka ei chhung zawng min thut pui a. Chaw kan han ei kham te chu thleng sil a phal lo. Damlo ka nih loh hi ka ti thei alawm ka ti chung pawhin ka ti vek tawh ang, Lalnu angin ka duat tawh ang che ti ngatin min chhang a, zep loah chuan a nuam ve reng. Lalfanu ang zawkin min duat ru ti a ka fiam let pawh chu naute angin ka duat ang che, nuam i ti viau ang tiin a lo nui kur kur a, a thleng sil lai chu a kawngah ka va kuah deuh reng mai. Pindana kan chhoh leh hnuah pawh kan muhil mai lo, mu chungin kan ti ti a, kan zin dan tur te relin ka kal chakna te min zawt a, ka duh apiang tih min phalsak a ni ber. A mut a chhuak em tih ka zawh lah chuan a chhuah loh thuin min chhang zel a, kan muhil phal lo ve ve in ka hria. Ka lehkha zir lai chanchin te ka hrilh a, anin a naupan lai chanchin te min hrilh ve bawk a. Thian inkawm titi hi kan ang ber. Khawvar dawnah kan muhil ve chauh a, ka harh chuan Dariat a lo pel tawh. Keimah chauhin ka lo mu a, ka fapa harh lai tak ngial pawh ka hre lo. Inhnuaia ka zuk chhuk chuan Nipawlini a lo awm a, a hna kal tur a lo peng kawi ni awm tak a ni. Mami ka hrilh tawh a, tlai lamah lo kal ka ring, tiin ka pu te pawh hrilh ve nghal turin min ti a, ka pu zuk biak aiin nutei hrilh ila, anin lo hrilh hlawm sela a tha in ka hria. Tukṭhuan eikhamah nutei chu ka call a, ka chanchin ka han hrilh chuan a hamhaih reuh khawp mai. Engmah in a thui rawn sawi ngai si lo a, a va mak teh thut ve, emergency in an zai dawn che tihna em ni? a rawn ti lang lang a. Dawn lo e, doctor in min refer a, zai theih ka ni em tih te kan zuk hre phawt ang, tiin ka hrilhfiah ve luam a. I pama ro a nen zanah kan lo leng chho dawn nia, i nu pawh ka lo bia ang, a rawn ti zung zung a. Ka nu erawh keimah ngeiin biak ka duh thung. Chhun lamah chuan Bena chu a chhuak a, ka pi in Zautei hnenah awmpui min riah chilh thei tur lo zawng turin a ti bawk a, kan vannei a siamin Zautei nau college graduate hlim a lo remchang hlauh. A riahpui thei anga kei nitin ka lo kal bawk ang, Zauteiin a tih laiin Nimamin ka pi a lo bia a, An zin chhung chu kan lo awmpui ang che u, a rawn ti ve bawk a, in lam chu an ngaihtuahawm dawn loin ka hria a, rilru pawh a nuam ve huai huai mai. Tlaiah ka pu a lo kal a, bawnghnute te min lo ken sak a, ka rin ai chuan i nula alawm a ti reuh a, na deuh turah min ngai aniang chu. Engmah hlauhthawn awm a awm rih lo ania, ka pi pawh lo hrilh rawh a lo chi ai palh ange ka tih chuan a tap fuih fuih reng a, zanah pawh a lo kal ve maithei tiin min chhang a. Kan kal dawnah ka lo sawi chiang ang, kan ngai pawh ka ni hran lo ania, ka ti leh rih a, an lo chi ai ang tih mawlh ka hlau. Ka pu chu rei deuh a leng a, ka pi nen an titi a, lungphun chungchang te sawi dunin an inkawm tui khawp mai. Ka pi chuan, Kan la phun mai lo ang, a tawpna ber a ni tawh a, kan la ui ve rih a, a tih laiin ka pu thung chuan, I dam laia phun hman a tha alawm, mihring chin hriat a ni lo a, phun lo a dah reng a fel lo ang, a ti ve tlat a. Ka pi pawh a hmin ta deuh aniang, Rosaline-i te han kal phawt se, an lo haw leh hunah rel that a ngai a ni, a ti ve ta a. Zautei eirawngbawlna bulah ngaihtuahna ka lo kawm melh melh a, mihring damchhung hun rei loh zia leh hlut zia mawlh hi engmah hi nghahkhaw tlai chi a lo ni lo. Thlamuanga kan awm lai hian hun a ral duai duai a, hriat mang loin kan tun hun a liam a, nakinah chuan tun hun hi ngaihtuah letin tih duh leh tih loh tam tak kan nei ang a, chuvangin nitin hi a hlu thei ang bera kan hman ral a ngai a ni. Hun hlu berah kan cheng mek si a. Zanah chhungte ho an lo leng khawm a, thingpui te kan in ho a, mi an tawng thlamuan ve liam liam a, an fel hlawm khawp mai. Ni Mary tak ngial pawhin min ngaihtuahin a thiante min biak sak a, Ka fate an lo kal dawn a, lo ngaihven rawh u, tiin a hrilh hlawm a. Damlohna thil a kal tur mah ni ila chhungte duhsakna leh tawngtaipuina nen kan han kal dawn a ni a, thla a muang ve hliah hliah. Ni Mami thiannu pakhat pawh kan nat dan ang chiahin a lo na ve a, an zai hnuah pawh a hna tha takin a zawm leh thei a. Ni Mami chuan, Tunah phei chuan a tha lutuk, keini ai pawhin a hriatna tha zawk mah ang tih tur a nia, phai doctor an thiam alawm, an zai chiah anga bawk te chu an paih mai dawn a, i dam leh var mai ang, a ti siam siam a, beisei a sang ve tak zet a ni. Inrinni ah ka pu te inah kan zuk leng a, ka pi in ka lu chungah kut nghatin min lo tawngtai sak a, tlaiah ni Pauline-i kan va tlawh kawi bawk. Chawlhni ah pawh kan chhungin kan inkhawm a, biakin ah pawh kan thu ho dal a, a hlimawm phian mai. A tuk mai chu kan kalni tur a nih tawh vangin tlaiah Zautei te unau an lo phei bawk a, Zautei nau chu ka fate enkawl dan tur te ka lo hrilh ve luam a, miin a inhlawh chang a lo ni ve tho a, Nula fel leh zuan zang tak mai a ni. Ka biak hmain ka nu chuan min lo be ve leh hlauh mai a, inhmuh ka beisei tehlul nen. Pune ah kan zin a, in awm chhungin kan rawn let leh hman ang, chanchin min lo hrilh dawn nia, a rawn ti leh daih mai a, an haw hun tur ka zawh lahin a la chiang thei mai si lo. Ka lo tawngtai pui ang che, rilru ti hah suh, pawisa phei chu kan nei lo khawp a, a theih ang angin kan inpui zel dawn nia, A ti ve luam a, kan inbiak zawh a Ben-a ka hrilh chuan pawisa kan mamawh lo, kan nu neih chhun a nih thu hrilh tur alawm a ti zui hlak a, ka nu nen an la inbe miah lo nain a ngaina lo nghal viau a ni. Aupuia'n, Airport-ah ka lo hmuak ang che u, Matei pawn class a chawl thei maithei, tiin Ben-a a rawn hrilh a. Keinin class chawl lo turin kan lo hrilh let thung. Kan kal dawn tih an hriat khan an lo phur ang reng khawp a. Kan hnenah lo thleng ro aw, an ti ve thlap bawk a. Keinin damdawiin hnaih kan duh thung a, kan theih chuan zan khat tal va riah chu kan rilruk a, kan awm danin a zir em ang chu maw? Min thlah turin kan chhungte leh kan thiante an lo kal khawm leh a, ka pu in tawngtai rualna nei a rawt nghe nghe. Chhungte kianga awm lai chuan thla a muang hliah hliah a, mahse an han haw chiah chu hlauhthawn a na duh ngang mai. Internet ah eng eng emaw ka en kual a, brain tumor zai coma a awm zui ta te, harh chhuak leh tawh lo a boral mai te, hriatna hlauh zui ta leh zeng phah mai te an awm nawk a, a chhe ber ka ngaihtuah thleng lo thei lo. Ka fate muhil lai chu ka en thin a, ka hmuh tawpna tur a ni mai angem tih te ka hlau a, a kha tawkin ka mittui ka hru leh thin. Thi si loin ka hriatna te hi bo ta mai sela, engtin nge an awm ang? Min enkawltu tur ka pasal ka ngaihtuah a, a tan phurrit ka tling mai dawn tein ka hria a, chutianga dam chhuah ai chuan thih chu ka thlang zawk daih a ni. Pathianin ka chungah zah a ngai ang a, ka fate pawh an fa hrah loh hram ka beisei. Ka pasal hnenah ka lo tiam tawh a, a puitlin theitu erawh Pathian chauh a ni. I insiam zo tawh em ni? Ben-a lo lut in a tih chuan mittui ka hru sawk sawk. Ngawi rengin a inher a, a thawmhnaw a siam zui a. Ka lo siam sak ang che, lo dah rawh, ka va tih chuan engtin mah min chhang lo. A thawmhnaw chu a khung mawlh mawlh a, chumi hnuah ka bag a en a. I keng tam lutuk a nih hi, khu lamah kan lei mai dawn alawm, a tih chuan ka chhang bik lo. Ka fate bulah chuan muin mit ka chhing vang vang a, ka ngaihtuahna chu a mang duk a ni ber. Ben-a lo mu tur chuan Bawihte chu puan a sin that tir a. Muthilh tum rawh, i chau anih chuan an zai thei lo palh ang che, a ti zawi sup a. Ani pawh a mut a chhuak bik lo aniang, inchung lam melhin a meng ve reng a. Kan cham rei ring em? ka tih chuan a rawn hawi rang khawp mai. An zai che anih chuan i dam that hma chu kan haw lo ang, kan cham rei ka ring, tiin min chhang a. Harh mai lo ta ila, ka tih chuan a rawn chek hlak. Khatiang zawngin engmah ngaihtuah suh, naupang kan kalsan dawn a, harh mai lo thei ni hleinem, a ti bul hmuk a, ka rilru a na ngawt ngawt mai a, ka insum hlei thei meuh lo. Tihpalh a rawn ti zawi rui a, amah vanga tap ka ni lo, ka hlauhthawn luat vang a ni. Lo tho teh, tiin a tho zui a, varanda lama pan buk ka va chhuah chuan zial a lo phur a, pakhat chu tanin min rawn pe a, Engmah sawi loin ka lo la ve mai bawk. Engtin pawh awm la, eng pawh thleng se midang ngaihtuah loin nangmah che i inngaihtuah dawn nia. Ka darah a rawn kuah zui a, ka zial ken lai chu rawn lahin a fawp vang vang a. Eng emaw chen chu inbe loin kan ding dun a, zial pakhat chu kan inlek chhawk sek bawk. Boral ta ila nupui nei leh angem? Ka tih chuan min melh rulh a. Min chhang duh hauh lo. Nula kha ka tih leh rual chuan ka dar a rawn ṭham salh a, chuta a thil rawn sawi chu mak ka ti ngei mai. Pasal a nei tawh tih zawng a ni. Engtin nge hriat ka tih chuan mi in min hrilh ti maiin min chhang a, Kha pa kha em ni? A lu a thing thung a, ka hrethiam zan lo. An ni lam ngaihtuah suh, thi tur anga inngaih kha sim la, kei aia rei dam tum ang che. Tumah sun ka duh lo, ka neih chhun i ni kumkhua dawn a nia, chuvangin min kalsan tur angin inngaihtuah tawh suh, a ti zawi rui a. A kawnga va kuah ka tum chu ka lamah lo inherin ka biang a rawn dawm a, min fawp vang vang mai. Putar Riminam a lo nui suk a, Nang pawh Pitar Riminam tih pahin ka hmui a rawn tuai zauh. Min fawp leh ru, che chang loin min en reng a. I hriat reng tur pawh ni thei a, uluk deuhin min fawp teh, a lo nui suk a, a che mai lo. Keimah zawk chuan ka va fawp a, a lo dawh mawl tawp. Tinge a, a hmui bul che taka tih chuan ka fawh hmasak ber che kha ka la hre reng, a hnuhnung ber tur angin ka fawp ngai lo ang che, tih leh min fawh a rual a, chutah min pawm kangin khum lam min panpui a. A tawpna tur ni lo sela tih chu ka duh thusam a ni. Dar khat a thlawk chhuak tur kan nih vangin tukṭhuan ei kham ve leh kan chhuak a, Joshua bakah ni Pawli ni leh ni Mami te min thlah turin an lo kal bawk. Kawng tluanin ka fate min ngena an ṭap lai kha ka mitthla a, kalsan tur ka ni em tih zawhna ka inzawt mawlh mawlh reng. Inzaiin harh chhuak tawh lo ta ila, emaw thil tha lo tak ka chungah thleng ta sela, engtin nge ka fate hi an chhan len ang le? Zai tawk loin thi tur tho pawh ni ila, ka fate kiangah hun rei zawk ka hmang thei ang ti tein ka ngaihtuah bawk a, duh ka thlan sual mai ka hlau a ni. Rilruin ka tawngtai a, Pathian chu ro min rel sak turin ka dil ngawih ngawih a, ka pasal leh fate tana tha ber turin ka chungah thleng sela, ka chunga thleng tur apiang chu a kutah ka hlan tawp mai a ni. Nimamin motor a ruih vangin kan ding leh thin a, airport kan thlen chuan rei pawh kan awm ho hman tawh lo, kan luh a lo hun a. Dam takin kan inhmu leh dawn nia, tiin kan invai liam ta hlawm a. Zan lam kan mut tlem avangin Bena chu a muhil bawrh bawrh a, kei erawh kan thlawh chhung zawngin chhin khat te mah ka chhing lo. Ka lu chu a na ngut ngut a, thut pawh a nuam meuh lo a ni. Aubawia'n airport ah min lo hmuak a, kan thlenna tur hotel thlengin min va thlah bawk. Kei chu na chhawkna eiin ka mu nghal hmak a, kan chhungte chu Bena'n a han be tain ka hria. Ka harh hnuah chanchin ka zawt a, naupang pawh an tlei lutuk, an ngaihtuah awm loh, hahdam veng veng rawh, a lo ti then a, len chhuah ka duh em min zawh chuan ka chak lo. Ka ke chu a sil deuh thum a, tuiluma ka va inbual hnuah Bena'n lotion nen min zut sak a, tumor hian nerve hi a khawih tel ve thin a, natna neuh neuh pawh i ngah mai thei a ni, natna a keng tam an ti riau. A ti ve nuah nuah a, engtin nge a hriat ka zawh chuan internet ah a lo chhiar kual nasa a nih hmel. Ka tawngtaina ah chuan kan tana tha ber tura ro min rel sak turin Pathian hnenah ka dil a, a chhanna erawh chuan min ti hrilh hai lek lek a ni. Doctor kan va hmuh ni chuan MRI leh CT scan ti turin min lo hrilh a, kan doctor in result a han hmuh chuan min zai ngam ta tlat lo. A awmna lai vang hian risk a sang lutuk tiin min lo hrilh a, brain stem chhungah ka thluak leh spinal cord inzawmna ah tak a lo awm a, kan kal hma lawk hian ka tumor awmna lai ang chiah a nei ve an lo zai a, an zai fuh lo a ni awm e. Kan duh chuan inzai chu kan ti lui thei a, a hlawhtlinna chance erawh a tlem khawp mai. Radiation therapy la turin thu min rawn a, Bena erawh chuan doctor dang hmuh a duh thung. Kei chuan radiation therapy chu tih ka duh, doctor ten a him zawkin an hria nih chuan zawm mai a tha ang, kan tawngtai chhana a nih ka ring, ka ti ve tlat a. Inzai chu ka hreh sa hrim hrim a, kan la cham rei loh tehlul nen haw hlan mawlh a nih ka nghahhlelh ni. Doctor kan han zawh chian chuan treatment lak chhung a rei ang reng a, duhthlan tur tha zawk niin ka la hre tho mai. Kan chhungte kan han hrilh chuan thu min rawn tur vak an hre lo. Bena erawh a rilru a buai deuh a, doctor dangin min zai thei a beisei tlat a, kan han inhnial leh bap bap thin. Thutlukna kan siam fel a, reilo te chhung chauh ka natna a lo pawt khawmuang a nih pawhin pawi tihna ka nei tawh lo. Inzai vanga thil thleng thei te ka ngaihtuah a, ka zuam hlawl lo a ni. Ka tih luih tak tlatah chuan min hnial ta bik lo a, Insawiselna dang ka neih loh vangin therapy chu ka la tan ta bawk. A tir chuan luna ka nei thin a, a han rei deuh a, luak chhuak leh luhai te ka nei a, thil ei a har khawp mai. Kar hnih vel chauh treatment ka la hman tih ah Moses a dam loh thu kan hre leh ta nghal a, ka fapa chu a sen tut a, a khua a sik reng a ni awm e. Ka mang ang chuan ni Pauline-i ka han bia a. Ka pi leh ate ringawtin an enkawl a, ka rilru nuam thei lo, buai viau mah la min lo ngaihven sak mai teh, ka han ti ta ngawt a. Vawiinah pawh ka va kal alawm, naktukah damdawiinah ka hruai ang ka tia, lo ngaihtuah duh suh, in awm loh chhung chu ka la phei rih mai dawn nia, a lo ti zung zung a, ka lawm ve tak zet. Ral atanga fate dam loh thu hriat chuan min ti chau zual a, rilru a hahdam thei meuh lo a ni. Kan awm chhungin ka nute pawh an lo haw a, vawi hnih min rawn tlawh a, chaw eiah min sawm ve nain an awmna a hla tham deuh a, ka pawn chhuak peih meuh lo bawk nen kan kal ta lo a. Cheng sanga min pek a tum lah chuan Benan a hnial tlat a, thil min tihsak khat avangin lak pawh ka hreh loh tehlul nen. Zangna dawmna a ang em ai, pawisa ai chuan nitin rawn bia che sela ka lawm zawk ang, tiin ka bulah chuan a sawi a, ka nutei thung chuan, Lak tur alawm, i tan engmah tih a nei ngai hleinem, a ngaihsak lo lutuk che hi ka lungawi tawh bik lo ania, tiin ka han biak chuan a lo ang hlak hlak a, ka hrethiam chiah lo. Ka nu lakah hian ka vui ve thin ngei a, mahse ka nu a nih vang aniang ka haw thei tak tak lo. Min hmu tura a lo kal ringawt pawh ka lawm a, ka lungawi tawk em em a ni. Bena kal chhuak hian eng eng emaw min rawn lei sakin min tihhlim a tum thin khawp a, thil ei tura min hruai chhuah a tum ziah bawk a, a thiam ang tawk chuan min duat ve in ka hria a, min enkawl danah chuan sawiselna tur eih pawh ka hre lo. Tlereuh leh bag man to te, thawmhnaw mawi tak tak te min lei sak a, ei tur tui chi tinreng min lei sak bawk a, fate ngaihtuah hle lo ila chu nuam pawh ka tih viau ka ring. Mahse, ka rilru zawng zawng chu ka fate ngaihtuahna in a khat a, khawvela hmun nuam ber pawh ni se an tel lo chuan nuam zo dawnin ka hre lo. Bena pawh a lo ni ve tho aniang, thil tui deuh kan ei chang te hian Bawihte in tui a ti ngawt ang a rawn ti ve leh hlawl zel a, chhungrilah khawharna kan nei ve ve a nih hmel. Treatment kan la zo hnai tih ah ticket ka book tir nghal a, i nawm deuh chuan hmun tlawh duh te i nei lo em ni? a ti na a, engmah tih khawtlai leh chakna ka nei lo. Buia te inah zan khat kan va riak anga a tukah kan haw nghal dawn nia ka ti tlang rawt a, in lam ka thlak hlelh zia a hriat vangin a sawi nawi bik lo. I chau lutuk lo ang maw? tiin mi chu a ngaihtuah ve hle a, na ngawih ngawih pawh ni ila haw nghal chu ka duh dan a ni tho tho. Kan doctor chuan cancer a nih loh vangin bawk hi a chhang muang deuh ang a, na erawh a siam tam viau thei, ei in ti tha la, mu tha bawk la, i taksa i enkawl tha viau dawn nia, tiin min chah ve mawlh mawlh a, in check up thulh miah lo turin min ti bawk. Chumi tlai chuan Bawia te awmna lamah kan phei nghal a, an inluah a lo te ang reng a, Bena chuan a khawngaih khawp mai. Pindan pahnih awmna flat lo zawng ula, luah man a to deuh a nih pawhin a pawi lo, tiin Bawia chu a hrilh a. Inleng pawh kan nei ngai hleinem, kan awm naw naw theih chuan a tawk mai alawm, Au Bawia'n a lo ti ve tlat a. Kum tir lam khan football club pakhatah contract a lo hmu ve a, a hlawh erawh a tam hran lo. Biaktluang inren thiam phei sela chu kan indaih viau tur a nia, Au Bawia'n a tih chuan Matein a lo helh khawp a. Ka lo awm hnuah engmah pawh ka la lei mang hleinem, pocket money pawh vei vahna ah bak ka hmang lo, ka inren thiam lutuk, nangman chawhmeh duh tui em a nih kha, tiin a lo chhang ve hlak hlak a. An chawhmeh thin te Benan a zawh chuan arsa an lo ei tluk tluk a ni awm e, thlai aiin a tlawm zawk an ti ve tlat a, an hne tawh thu an sawi ve ve bawk. Matei chu pindanah ka ko phei a, Bena thil min leisak ho kha a duh duh ka thlan tir a, ani hi chu thil pek nuam tak a ni. Kawr te chu a han ha chhin vel a, bag man to ho lah chu a awh zawng tak tak a lo ni hlawm a, pek loh phal chi pawh a ni lo. Thlang vak vak suh, a dang i lei ve dawn nia, Bena'n a lo ti leh thin a. Nei rawh min ti sia lawm, Matein a tih laiin. Pakhat kha la la tawk reng alawm, Bawia'n a lo ti ve hlur a, Matei chu a tum bur bur mai. Tle reuh hi ka lawm ve vak lo a, tiin silver leh rangkachak bengbeh pakhat ve ve ka pe a, thi erawh ka ro atan tiin ka dah tha thung a, Ruattluangi ka la ro chun ve duh ka ring. Kan riak phei chu nuam an ti ngang mai, an unauin an tawng bawrh bawrh reng a, an thenawm vainu chanchin nuihzatthlak tak tak an sawi a, kan nui ho leh dar dar thin. Engtik laiin nge ka lo mutthilh ni? Zing lamah ka luna vangin ka harh hlawl a, sana ka en chuan dar hnih chauh a la ri. Nachhawkna ka ei hnuah ka mu leh mai a, ka muhil thei tawh hlek lo. Lehlam hawia Benamu chu ka va kuai her a, harh chiang mang lo deuh hian min rawn kuah a, a awmah beiin a rim chu ka hnim vang vang a, ka bula awm loh chang leh amah ka ngaihtuah chhuah chang pawhin he a rim hi ka hre rauh rauh thin. A rim tui chuk lo a, a ngaihawm em em thung. Dim tein a hmuiah ka fawp a, A chau viau aniang, a mutui reuh khawp mai. Mahni pawh in enkawl tha hman mang loin a hun a hmang ral ve a, a khabe hmul ziahna chang pawh a hre tawh lo. A sam lah chu a buk em em mai a, a mitkhur te pawh a tla duk tawh. Mipa harh vang leh tho thang tha tak, inchei hlarh hlarh thin leh sam te pawh uluk em em thin kha a nia. Tunah chuan patling buai tak, thawk rim tak hmel a pu a, ka duh aiin a lang upa chak deuh chu a ni. A biang ka han khawih te chuan a ro rup mai hian ka hria a, ka lainat thar thut a, ka hnuk a ti ulh deuh ṭun mai. Hahdam hun pawi nei bik lo a nih hi ti ru, keini lah hian i thlazar hnuaiah hahdamna kan zawng ve bawk si a, nangmah hi i khawngaihthlak ber zawk a nih hi. Ti rilru neuh neuh chungin a biang chu ka chul a, a rawn har aniang ka kut chu lahin a hum vang vang a, a meng hauh lo thung. Khua a lum em avangin inkuah chunga mut theih pawh a ni lo, a muhil hmel chu ka en reng a, Ka mumang nen ka hriat pawlh riai mai. Kan haw tur chu ka han phur khawp a, video call in ka pi ka bia a, Bawihte i a rawn tawng lang lang a, thil min rawn chah mawlh mawlh. Moses-a erawh ni Pauline-i te hnenah a la awm a, a tlei viau a ni awm e. Bawihte, pheikhawk sang i duh em? tia a pan a zawh laiin Bawihtei chuan, Silai tak tak ka duh, a rawn ti hem mai a. Ball ka lo thawn ang che aw, a pate an a lo tih pawh chuan, Silai Dawngdawnga kahna ka duh, a la rawn ti lang lang a. Dawngdawnga chu kan thenawm naupang a ni a, Bawihtei aiin kum khatin a upa a, an inkawm ngeih viau bawk. Joshua chu a hman remchang lo a, an driver pakhat leh i nimami an lo kal ang, i nutei kha a kal ve duh chuan lo bia ula, ka pi in a rawn ti a, nutei chu a buai ka rin vangin ka hrilh duh lem lo. Buia bawkin min va thlah leh a, thlawhna a kan han thu lut chu ka dam huai huai mai hian ka hre tawh. Benan na ka nei em min zawh pawh chuan Nei lo, kan thlen hunah phei chuan ka dam var ang, ti ngatin ka chhang a. Ka helhhawlh khan tukṭhuan ka ei mang lo a, a kha tawkin ka pum a ri leh raih raih ṭhin. Kan thlen hunah i sam te kha met la, i khabe hmul te pawh kha fai deuhin ziat rawh, i bawr chhawr em ai, ka ti ve luam a. Ka hmelṭha i ti ta vak lo a ni maw? A lo tih chuan ka nui hak. Hmelṭha ka ti ngai che em ni a? Min ti ngai lo em ni? Ka muhil lai pawh min en ngawih ngawih zel alawm. Ka hmangaih em che alawm, i hmel te chu ṭha ka ti reng reng lo. Ka hnarah a rawn piai hlak a. Nang i ṭhat chuan a tawk mai alawm, a ti mai a. Zep loah chuan a hmel hi ṭha ka ti hliah hliah ṭhin. Ka hmuh hmasak ber aṭangin ṭha ka ti nghal a, mi a han duat deuh phei hi chuan a zunah ka uai thar ziah a, ka pasal a nih hi ka lungawi em em bawk. Airport-a Nimami nen kan han inhmuh chu min lo kuah chung chung mai. I kal dawn aiin hmui nuam daih zawk alawm, honeymoon hmang zo te pawhin ang zawk alawm le, a lo ti hlut a, Bena erawh a sawisel chiam. I lu buk dan em em chu Putari ang lutuk, khatiang a bawrchhawr khan awm tawh reng reng suh, i sual hmel hre hru lutuk, a ti bawrh bawrh a. Pakhat lah chuan, Damlo ka enkawl a, ka rilru te pawh hah ve ang chu, ka in enkawl hliau hliau hman hleinem, tiin a lo chhang et a. Damlo tan hmui hrehawm ang, ka ni chuan a ti leh hram a, Bena erawh a nui mai mai. In kan thlen hnu lawkah kan chhungte an lo thleng ve tak tak a, thei leh eitur tui hnai tak tak min lo ken hlawm a, vairam thei da duk kha ka hne bawk a, an dawnfawh lo ken te chu a thlum tui bik hle in ka hria. Ka fate lah chuan min lo ngai ve khawp a, Bawihtei pawn min bawh chuk chuk reng. Moses-a chu a lo cher ve deuh a, a pangchang ang reng viau bawk. Kan thlen hlim atangin a pan a paw nghal a, midangin lak kan tum pawhin a duh lo. Kei aiin a pa chu a ngai zawk mahin ka hria. Kan haw ta chu thla a muang bawk aniang, insawiselna ka nei meuh lo. Chhungten min duatin min ngaihsak em em vek a, chaw eikhawm an rawt pawhin ka chet ve an phal lo a, ei tura min duhsak em em bawk. Bena pawn hna a ṭan leh nghal a, min riah chhuahsan tawh ngai lo thung. Elzeta Aizawla a awm lai a ni bawk a, zan lamah hian a lo leng a, an thian dunin games an khel thin a, resort lamah pawh a zuk pui ve fo mai. Zan khat chu Brenda in a lo bia a, dawr ka hawng dawn a, bungrua ka chah mek a, ka hawn ni ah min lo telpui ve rawh u, discount ka nei nghal dawn a nia, tiin a rawn hrilh a. Kar tawpah Bawihtei pheikhawk lei pahin a dawr chu kan va hmuhpui a, bungrua a la thlen loh vangin a la ruak viau thung. Enge lawm nan i duh? Tih a Ben-a'n a zawh chuan, Air cooler ka mamawh dawn, ka rawn dawr che u anga min tlawm ang che, a lo ti far a, a hnuah an indawr ta in ka hria. A dawr hawn ni pawh chuan kan va kal ve a, pheikhawk pahnih ka lei ve nghe nghe a, kei tlawm zeta min pek laiin a thiante pahnih erawh a tlawm tha duh lo. Pawisa in nei mi rethei in tanpui a ni mai, a ti ham ham a, a thiante chuan phakar an ti viau. Keipawh dawrah ka va kal leh zauh zauh tawh a, rei tak erawh ka thu ngai lo. Thana ka nei a, ka khupna lamah tho khan ka mal thlah atangin a na ngut ngut zel a, ka zing tho tur te hi ka tho chhuak thei lawk thin lo. Bena bulah erawh na ka sawi ngai lo a, min ngaihtuah ka hlauh vang a ni. Chutiang chuan ni kan hmang liam ve bek bek a, Christmas hun pawh a lo thleng leh dawn reng tawh. Mitin kan inbuatsaih a, keini chhung pawhin hman nawm kan tum khawp mai. Ni Hruaii pasalin ar hemna tur tiin meihawl te a rawn dah a, kan kawt zawlah chuan Christmas tree lian deuh kan hung a, ka pi nen kan chei thin a. Ka faten an lawm bawk nen Krismas hma kar atangin kan ti eng ut a, kumin chu chhungkua a thlalak ho na neih ngei kan ngaiin ka hria. Tlai khat bazar tura ka chhuak chu Brendai nen kan inhmu hlawl a, Thil hrilh ruk tur che ka nei a tih vangin thingpui dawrah kan thu lut a, a thil min hrilh chuan nui a ti za ang reng. Bena ex air hostess kha lo haw leh tawh a nia, rawn sawm chhuah leh a tum hrim hrim ang. Mi pa ngaihzawn tih ang reng hi a hreh ve hmel si lo a, veng tha viau ru, tiin min hrilh pek a. Benan a duh chuang nang, tiin ka nui mai mai a, a lo ngai thu tak viau thung. Mipa hi an lir asin, an duh vak lo pawh an chhaih an chhaih peih. An ni pahnih phei chu thian angin an inkawm zui a, an inhmuh fo chuan a tha lo ang. Lizzy te chuan ka kawm ang hian a kawm ve dawn lo sa a, a lo biak pawhin lo hau ngei ngei ang che, a lo be tawh zawk hial maithei. A ti hmarh hmarh a, Bena ka lo zawt ang ka tih pawh chuan a phone check sak zeuh zeuh rawh a ti leh hram a, thu tak deuhin engmah ka sawipui duh lem lo. Ina ka haw hnuah Bena chu ka zawt a, a lo haw tih ka hre lo reng reng, min la rawn be miah lo, a lo ti sam et a, a ngaih hauh hmel em a, ka vei zui duh bik lo. Urlawk ni ah ka birthday lawm pahin chaw kan ei khawm a, Chhungte ho bakah kan thiante kan sawm hlawm a, kawt zawlah ar kan hem a, zan rei thlengin kan ri laih laih reng. Naupang mutpuiin ka mu hma deuh a, Bena te thian ho erawh an meng rei viau aniang, dar khat vela ka chhan harh pawhin kawtah an la nui ham ham a, ka lu a nat em avangin ka chhuk duh lem lo thung. Zing ka tho pawh chu ka lu a la na ngut ngut mai a, a na satliah mai pawh a ni lo, lu hai ka nei tel a, ka khaw hmuh pawh a fiah vak lo. Nuam lo chungin Christmas tuk chu ka inkhawm a, inkhawm banah ka pu te chhung an lo leng bawk nen, dam lo anga lan ka hreh a, damdawi ka han ei a, zan lamah naupang ka inkhawmpui leh hram bawk. Mahse, zan ka mu tur chu ka dik lo khawp mai a, Ben a lo lut te chu ka hmu phir ruai a, ani pawh chuan a lo hrethiam ve niang, min en vung vung mai. I nuam lo em ni a? a tih chuan Nuam i mut ka kham lo deuh aniang ti maiin ka chhang a, I awm dan chu rui te pawi ang alawm a tih chuan ka chhang tawh lem lo. Ka mu zui a, ka luak a chhuak reng bawk nen ka muhil thei mai lo. Ka kawng lah chu a han na em em khawp a, In leh a har thin khawp mai. Ka na ka sawi a nih chuan phai lama min kalpui leh mai a duh ka ring a, hunpui vuak vet a kal chu ka hreh a ni. Zing ka tho nuam lo telh telh a, dairy a ka ziah bak chu tu hnenah mah ka sawi duh lo a, midang bulah chuan dam leh hrisel tak anga lan ka duh a ni. Kum thar hma deuh chuan ka pi asthma a zual a, damdawiinah zan thum an va riak a, chu pawh chu ka buaipui ve thei lo a, Ka lak tlak loh telh telh maiin ka hria. Inchhungah tangkaina ka nei tlem sawt a, ka fate erawh ka theih tawkin ka ngaihsak a, ka pasal lakah erawh nupui ka nihna ka hlen zo lo lek lek thin. Nupa nun hman chakna ka nei ngai lo a, ani hi chuan min hrethiam viau zel a, ka phur lo deuha a hriat hi chuan min nawr lui ngai lo. Mahse, chu chu a nih dan tur a ni lo hlein ka hria a, inthiam lohna ka nei reng bawk. Kum a rawn thar a, ka khaw hmuh chu a fiah lo telh telh mai a. Ka va in entir lah chuan tarmit power chhah zet min lo chawh a, ka nerve pawh a tha lo sawt khawp mai. Tlai khat phei chu thawmhnaw ka nawh laiin ka lu a rawn hai thut mai a, rei lo te chu ni khaw hre loin ka awm a, min hmu an awm lo hlauh thung. Hemi hnu phei hi chuan hlauhthawnna hlirin ka khat a, ka dam rei dawn lo tih chu ka rilru a lian hle tawh a, nitin chu a hlu em em vek tawh a ni ber. Ka nawm deuh changin ka fate ka chhuahpui a, chhungte kan tlawh kual loh pawhin Children Park ah te ka hruai a, a changin ka bazar pui thin bawk. Zan khat chu hna an laklawh deuh avangin Ben-a a lo haw lo a, ka zuk kawl lai pawh chuan an la buai hmel khawp mai. Ka riak lo ang, zan rei deuhah ka lo haw dawn nia, a rawn ti lang lang a. I phal chuan naktukah kan lo kal dawn em niang, kan picnic chak deuh a, ka lo ti ve thung a. Phal chuan tih a ngai em ni, i duh hun hunah lo kal rawh, a lo ti sam et a. Chumi zan chuan a lo haw ta lo. A tukah naupang ho nen kan zuk kal a, tui te kan cheng a, carpet te phahin eitur tui tak tak kan ei ho a, keimah ber chuan nuam ka tiin ka hria. Chawhnu lamah chuan naupang an muhil a, chumi chhungin an hall sak te kan va en dun a, a chei dan tur te pawh ka hrilh ve luam mai. Ka va zung lawk ange a tih vangin hnathawk ho bulah chuan ka lo awm rih a, Chutih lai chuan a phone kalsan chu a lo ri a, ka va en chuan Lisbeth tih hnen atangin a ni. Call chu ka hmet tawp a, message a lo thawn ka rin vangin ka en zui bawk a, an inbiak tan lehna pawh a la rei vak lo. Hmeichhia chuan, Ka kal hmain chaw ei khawm ang u, tih ang reng hi a lo thawn nual a, a changin party pui turin a sawm bawk a, Bena chuan a hman loh thu a hrilh mai zel a. I nupui i hlau em ni? Elzet a rawn sawm la, thian ho kan inhmu khawm i ti mai dawn alawm, tih ang rengin pakhat chuan a sawm ngawrh khawp mai. Bena chhanna a awm mang lo a, a chhan chhunah pawh a buai thu leh ka dam loh vanga a chhuah theih loh thu a hrilh mai zel a, an la inhmu leh lo niin a lang bawk. Bena lo let leh chuan a phone chu a en a, a hmet mual mual a, a chhang let em ka hre lo a, engmah ka sawi hek lo. Kan haw lamah pawh chuan phone call leh hmeichhe chungchang sawi loin hall sak dan tur ngawt chu kan sawi dun a, sawifiah tul a tih loh danah ngaih tha taka awm mai a thain ka hria. Ka ring tawk a, ring tawk lo pawh ni ila tih theih ka nei chuang lo. Kei chu ka chuai tan mek a, tun hmaa ka rilru ang kha ka pu thei tawh lo a ni. Mut hmunah ka ngaihtuah nasa ngang mai. Ka ngaihtuah tluk tluk a, mahni ka invui tan chu a ni ta ber. A changin ka chap a, a changin ka nui lui bawk. Ka fate hmakhua ka ngaihtuah a, fa hrah turin ka phal lo. Chutih rualin ka pasal dinhmun tur ka ngaihtuah tel a, dam chhunga kan fate tawlpui turin ka ngai ngam chuang si lo. Nupui dang neiin hmangaih dang nei leh se ka duh em tih chu Ka inzawt ru mawlh mawlh a, mal leh khawhar a awm turin ka phal chuang bawk si lo. A muhil hmel chu ka va en thin a, ka khawngaih ngawih ngawih. Mahni hmasial turin ka nun hi a hlu bik lo a, a hlimna tur lo pan pawh ni se dem tur ka ni loin ka hria. Rilru na tak chung pawhin nupui dang nei leh se tih chu ka duh dan a ni. Dam chhunga kawppui tur, rei tak dampui thei tur kawppui tha tak, Kan fate hmangaih taka enkawl theitu tur nupui chu nei leh mawlh rawh se. Mahse, kha Lisbeth-i kha chu ni lo thei sela ka ti a ni. Ani aia nula tha zawk Pathianin pe sela ka duhpui tak zet. Inrinni ah ka nerve entir pahin Brenda-i ka va tlawh a, customer a lo neih lai tak a ni. Lo thu rawh tih pahin thutna min lo kawh hmuh sawk sawk a, coffee min lam sak nghal bawk a, rei dawn chu ka nghak. Customer chhuah hnu chuan ka bulah rawn dingin min lo thlek hu a, I cher, i hmel pawh dik lo, a ti tawlh a, kei ka lo nui ringawt. Thil sawi mai mai ang lo thu ve ruh, ka tih chuan chair a rawn pawt hnai a, In kal leh dawn tawh em? tiin min zawt zui a. Kal chu a hun dawn tawh a, mahse ka duh chiah lo, Vairam a rei deuh cham te a ngai leh ang tih ka hlau a, naupang kalsan hi ka hreh, a lo ner sak a. Hreh mah ta che, i in enkawl that a ngai zawk alawm, a ti na a, ka hreh zia chu a hrethiam pha lo ang. Haw leh tawh loh ka hlau tih pawh a hre phak dawn lo. Lisbeth-i khan a lo be leh tawh asin, tiin thil dang ka sawipui ta daih a, ka thil sawi chu a lo helh ngang mai. A va han zak lo tak e aw, i dam lo tih te hi a lo hria ang tih ka hlau a nia, chance nei turah te a lo inngai ve ngawt ang e, a zak lo si, a ti zui bawrh bawrh a. Chu chu ka rilru a ka vei ve tho a ni. Ka dam rei ka ring lo, phawk fe in min rawn melh a, I tawng dan hi a mak a ti halh a, ka nuih tawi khawp mai. Ka lo boral a nih chuan Bena hian nupui nei leh se ka ti reng a, mahse nula tha deuh nei se ka ti. Lisbeth-i hi nupui tlak niin i hre lo ve tho em? A message ka hmuh danah hi chuan a hawk lak riauin ka hria a, a coffee no a tlak pawp a. I ti mak e a, chutiang thleng thleng a lo ngaihtuah te chu Bena pawh a lawm lo ngawt ang, a tia a nui hawk hawk thung a, ka hmel a rawn hmuh rualin a nui tawp riai riai. Lizzy chu nupui tlak a ni lo, bakah Benan a duh tawh lo ang, a hrim hrimin a nupui tur a i buai ringawt a, thlan sak nghal te i tum em maw ni? I ti ho em mai, check up tur chuan kal vat ula, helaia inngaihtuah lungpuam vak vak ai chuan a tha zawk, a ti zui nghat a. Kei chuan thil dang daih ka lo ngaihtuah. A khuahar dawnin ka hria a, ruih theih thil a tuan leh ang tih pawh ka hlau a, chutiang a nih chuan naupang an khawngaihthlak dawn lutuk, ka ti zawi sep a, min en vang vang bak chu engmah a sawi lo. Mipa hian khawhar an tuar thei lo a, inhnemna tur an duh thin a, nakinah chuan ka fate enkawlpuitu tur pawh a mamawh ang, a nun kaihruai thei tur tu emaw chu awm se, ka malah a rawn beng zawt. Enga tinge thih ringawt i ngaihtuah? a ti vin hlar a. A aw ka vin vanga lungchhia pawh ka ni lo, ka rilru a na ngut ngut a. Ka mittui rawn hnam ṭiam ṭiam mai. Ka insum ve fan fan a, ka tawt urh mai lehnghal. Ka dam rei dawn lo tih ka inhria alawm, mahni ka insun a, ka inbuatsaih mek a nih hi. Ka dam leh dawn anga inngaih te chu ka duh ve a, mahse ka awm dan hi ka hre chiang alawm. Thih hi ka hlau lutuk a, thih thlamuanna chhe te pawh ka nei lo. Nitin hian ka rilru na telh telh. Ka aw chu a zuih lawi rat mai a, ka tawng hlei thei meuh lo. Mahni insun chu a van na dawn tak, ka rilrui ti na e, Ben a lei fate ngaihtuah bawk si. Mahse, nakina an awm dan tur chu ngaihtuah duh lo zawk rawh, i inti hrehawm zual mai mai a nia. Ka bulah rawn thu in ka darah a rawn beng thek thek a, rei dawn chu kan ngawi dun. Kan ngawih rauh rauh hnu chuan. Rintei khan pasal a nei tawh a tia, a ni tal kha awm se zia tur ka ti chhuak tawlh a, chuta min rawn chhan dan chu ka hrethiam lo ngei mai. Pasal a la nei hleinim, mahni lawk pawh khan kan inbia a, a la nula reng alawm a ti mauh mai a, ka zawt dil chhut khawp mai. Bena kha tu emaw in dawt an hrilh em maw ni dawn le? Brendai chuan Aizawlah hian a awm leh tawh a, dawr pawh an nei. Tiin min hrilh leh ta zel a, Benan a hria em tih ka zawh chuan a la hrilh loh thuin min chhang a. In buai phah chu ka ring lo na a, venthawn thil thu ah ka hrilh duh rih lo a, a tih chuan ka rilru a buai map. Hrilh i tum em? a tih pawh chuan chhan mai dan ka hre lo. Ngaihtuahna fim tak ka hman a ngai a, chutiang tur chuan ka rilru a chi ri em em thung. Eng ber hian nge thlamuangin min awm tir ang a, eng chiah hi nge ka duh chu ni ang? Ka tel lo a a hlim tur chu ka ngai ngam chiah ang em? Hei leh chen hi ka lamah ka pawt her lui a, ka duhthusam ram ka pan pui a, a duhthusam pawh bansan thak khawpin ka siam a, mahse heti hian ka tawpsan leh dawn chu a ni si a, hei hi hmangaihtu awm dan tur em ni ang? Mahni hmasial turin hun tam ka nei tawh lo, tun hi i pek let ve hun a ni tiin ka inhrilh ru a, thlamuanga ka awm lo a nih pawhin ka hmangaih thlamuanna chu ka duhsak tur a ni dawn lo em ni? Ka tel lo a a hlim ka hlau ang maw? Chu chu ka tih loh tawp tur a ni. Mahse, enga tinge na ka ti em em le? Hei hi mihring rilru put dan tur em ni ang?